Vawinia Sevenphul Salvation Army Youth tih te chuan luan chhuah programme ah thil ropui tak an ti a hei vawiini bik atan hian sam te a thlawhna meh sakin tin blood pressure te an check sak a b p kan tih te tin blood sugar zun thlum te nen lam an check sak a heng te hi a thlawn vekin an ti a tin ehh puan te pawh an hrui sak a nih hmel a a hmasain seven phul hi ka chhip khua awm a ni a veng pakhat a ni a Aizawl atang hianin kilometer 24 25 vel a ni a chuanin tun heng an kal kual chin anga an hun hman dan te khan an zawt dawn a ni umm aw hetlaiah hian hei lu an lo hmeh sak a an lo meh sak a. Umm ka pu hei te an lu an met a zawhna tlem khan an zawt ang a met tu kha met pahin min chhang mai sela hei hi vawiinah hianin lu hemi lu engzat i mehna nge a sawi thei em. Nual tawh mai kan chhinchhiah lo a hei tunlaiin kan thil tih hi mite an min hlut sak a a lawmawm kan ti khawp mai. Umm tichuanin he inlawn chhuah program hi kum tinin hmang nge nia tun kum atang hian intan tih te kha hriat theih sela. Hemi tak hi chu tun lumeh tih sam hena tih hi chu kan vawi khat tihna a nia. Kum dangah chuan social work leh eng eng emaw hu kawnah te khuan theitui te zin vei vak tiang ho hi kan lo sem thin a ni. Umm e an ti ropui hle mai nia kan hriat danin hei Seven Phul Army Youth kan tih SAY te hi kum dangah te luanchhuah program chi hrang hrang in an lo hmang thin a tun kuma an hman dan erawh a dang deuh va tichuanin hei khan kal leh zel anga hetlaiah hianin sam an lo henah sak a. Tihianin vawiin chawhma lam atang khanin hetiang hun luanchhuah program hi an lo hmang a chawhma lamah. Volleyball court lamah hmangin chawhtu chawhnu lamah helai an biakin kawtah ah tlai lamah te ruai an ṭheh dawn a nih hmel a chumi ang chuan helai hmunah an insuan phei a chawhma lam erawh kan va hmu hman lo a ni hetah an phei leh anga lu an lo inmeh sak leh a. Leh zuk anga umm tlai met tui tlem kan zawt veng a meh pah khan chhan theih tur an ngai ta ila hei hi lu engzat i mehna nge vawiin ni bik ah. Eee keimah bik hi chuan lu sawm lina chuang lampang deuh nen aw. Eee khai ropui khawp mai lu 40 leh tih vawiin ni ah. Ai tuna kan zawh mek in a met mek a ni tih kha eh hre ta ila eh hei tunlaiah lu meh man te to tawh em em mai a Aizawl angah te phei chuanin a meh dan style a zir ten cheng za dawn te a ni a helai hmunah seven phul ah salvation army youth ten sum engmah sen ngai lovin luanchhuah programme ah hmangin tihian a thlawn liau liau in midang te tan. ah hun an hmang a a thlawnin an meh sak a tin hei kan hriat angin eh b p check te tin blood sugar test te erawh kan hmu hman lova chawhma lamah sawt lamah volleyball court lamah te an lo va ti tawh a nih hmel a kan thleng hman lo deuh va helai hmun kan hmuh theih chhun chu aia a thlawna lu an lo meh sak. Te hi a ni a tin hetlamah an lo in ahh henna sak bawk a tikhanin tin a then ten ahh chhung lamah aw hetlamah hianin b p check lo la awm a ni an lut leng a umm hei b p a in check sak a umm a tha maw b p chu. Tikhan hetlama bp te check in hun an lo hmang ve mek bawk a ni. A check tui tlem ti khan ka han zawt ve leng a tih lai thut lo khan chhang thei tur han ngai ta ila vawiin tikhanin ahh engzat mihring engzat bp check na nge? Sawmnga vel chu ni tawh ang. He khai sawmnga leh tih check na a ni a ropui khawp mai hei hospital ah te kan kal chuanin tiang check te hi sum vek a ni a to em em mai a helai hmunah hei kan sawi tawh angin salvation S A Y 7 phul tichuan a thlawn liau liauin an tih sak a midang tan malsawmna. Innia ni turin ti hianin an thiam thil te hmangin ahh an che chhuak ve mek bawk a ni. Khawl lah te machine te sam he nana te ni nuaih hlawm mai a hetlai ah hian hei ahh naupang atanga puitling putar thleng maiin ehh helai hmunah hianin. S A Y te hianin an han tih sak a ni a naupang an thlir lova ahh puitling an thlir lova pitar putar thleng mai tikhan luanchhuah programme a hmangin hun an hmang a ni chuanin hei mimal ang te kan han kawm ve leh ang an kawm ve lawk ang a umm a hmasain. I hming min hrilh i hming min hrilh thei em? Tichuanin helaiah hianin eng nge Salvation Army lampang nge ni a ih eng ang eng kohhran nge tih te kha min hrilh la. Keini chu press lampang an ni hei. E ani chuan helai hmunah hianin Salvation Army te hianin ah anmahni kohhran tan chauh ti lovin press te kohhran hrang hrang hemi khua cheng te tan an buatsaih tihna a ni maw? Aw tichuanin ni helai hmunah hianin engti turin nge ilo kal? Sam kan meh tir ve teng ka ti hei. E chuanin la met lo deuh tihna em ni? Hei an mahni hnatlang lampang hian met zo phawt se. E aw e ropui hle mai. Chuan hetlai khan kawm ve reng a hmm e ka pu hi an kawm lawk ila ani hi S A Y lama kan hruaitute a ni a hei ka pu eh. Kum tin hei hi tiang lawn chhuahna program hi kum tin in nei nge ni a tum kum hi in bul tanna. A hemi operation William Wood tih hi chu an ti ngai lo hetiang ni atan hi chuan vantlang tan an haw nan te ih an hmang a maw khawtlang social awk hna te tin a bak chu tuna mi hi chu hei kan zan William Wood an. Bual fai la, chaw fel la chhan dam rawh. A tih thupui a kha vawiin hian kan la kalpui ta maw? Chu chu keini lam nan operation William Booth kan ti ta maw? Anih chu ni le. Vawiin in hun hman ang hi hlawk thlak in ti em? Nangmahni lampang te hahthlak ve viau dawn a, a hlawk thlak in ti em? Engtin a? A hlawk thlak in ti em vawiin nia lawmchhuah program in tih hi? A man hla khawp mai. E man hla maw? Mi kha kan tam lo zo a kan puang za lutuk lo mah mah maw? Aw. Rin ai mi kan tha hnem lo zo a a zawh piang tan kha nei mai a tumah theih bik kan nei lo a a pan peih apiang kha a ni mai. Anih chuan i ni le hei vawiin nia lumeh te sam hena te BP check te leh zunthlum test te thlengin an ti a hei hi Mithiam in ko nge nia nangmahni kohhran atang tih hi lo awm ve zel. Alpha Hotel thawk dawn ho pui hi a awm a maw? Aw. Ani hian engkim mai chuta tangin damdawi mamawh te kha a rawn keng vek a khawl te nen. Aw. BP check na te, zunthum check na te hetiang khan a rawn tum vek mai a ni. Umm e a lo awm hle mai. Kan lawm lutuk e. Aw tikhanin eh kan hriat ang khanin midang ah B P han check thiam han tih te blood sugar test lampang han buaipui thiam te kha ruai lovin helai hmunah S A Y member te zinga tang ngeiin tiang khan hun an hmang a ni a eh an thiam chi hrang hrang an thiamna te pawh variety khawp mai a lumet thiam te B P check thiam te ah ni kohhran hian an lo nei vek mai a lo ni. Hetlai hei kan pu hi a met zo chiah a han kawm ve leng a eng nge i duhthusam in an met thei maw umm chuanin eh nangmah hi S A Y member ami i nih. E he kha a nalh tawh khawp mai umm a lawmawm le lam an kal leh zel anga umm hetah hian naupang thlengin an sawi tawh ang khanin eh lo henna sak a ni umm chuanin a khawih tu an zawt ve leh ila eh sam engzat hi henna an ang e vawiin ni bikah hei hi. Eh henna taka khawih lo vai lai pathum a khawihna la hei an an thiamna hi variety a unique hlawm khawp mai a an chi hrang hrang an khawih thei a ni a an member hianin tikhanin lawmchhuahna ropui tak a ni tih kha lo hre ta ila aw helai an neih leh tur hi en leh ila. China kan han zawh theih chinah ringawt pawh khanin lumettu pakhat khanin a meh zat kha ka hre chiah tawh lo a ti a pakhat thung erawh kha chuanin sawmli vel a ti a ah rinthua han belh pawn hei lu a han meh hi chuanin sawm chin hi chu mihring tan chuan thil chhinchhiah hi a lo har lo va eh ka hre chiah tawh lo tih khanin sawm ai tam met tur a han ngai.